Zainah Kristian Thalai Pawl inkhawm i online in kan nei leh thei dawn a, hun tha min petu kan Pathian chu fakin awm rawh se, hmasain Pathian chibai i lo buk ang u. Aw ka nunna, Lalpa chu fak la, ka kaw chhunga awm zawng zawng te u, a hming thianghlim chu fak rawh u. Aw ka nunna, Lalpa chu fak la, a thil tih that zawng zawng chu theihnghilh suh. Ani chuan i khawlohna zawng zawng a ngaidam thin a, i natna zawng zawng a tidam thin a, boralna laka ta i nun chu a tlan thin a, ngilneihna leh lainatna te a khumtir thin che a, i ka i ka chu thil tha in a titlai thin a, chutichuan i tleirawlna chu mupui anga siam tharin a awm leh ang tih leh. Chuvangin, rinna avanga thiam changa awmin, kan Lalpa Isua Krista avangin Pathian nen inremin i awm ang u. Amah avang ve chuan he khawngaihna kan dinhnehna ah hian rinna in kan lut ta a, Pathian ropuina beiseiin lawmin i awm bawk ang u. A thu kan chhiar te Lalpan kan sa tan malsawm rawh se. Pathian hmaah pawhin i tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian, kan Pa duh tak min hmangaihtu, Zainah Kristian thalai pawl te, hmun harsa tak karah inkhawm te kan nei thei loh hnuin online ten inkhawm te kan la nei thei leh zel hi kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. Lalpa, Zainah hian he inkhawm Thlirtu zawng zawng te, chimtu zawng zawng te, nangman Thlarau Thianghlimin min awmpui la, i Thlarau Thianghlimin zanin kan inkhawm kan thuchah ngaihthlak te hmangin i Thlarau Thianghlimin min khawih thar leh theuh ang che. I khawngaihna kut ropuiah kan hun zawng zawng kan rawn inhlan e. Hengte kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Tunah chuan kan ziaktu thu inhriattir tur awm te inhriattir turin lo sawm ang u. Le hei Zainah kan hruaituin a sawi ang khan Kristian Thalai Pawl inkhawm zanah online hmangin inkhawmna kan han nei leh dawn a ni a. Hmasa Zai ka inkhawm report a program lo ngaithla hi langin Ka inkhawm hruaitu kha Nula Lalawmawi, Branch Committee member a ni a, tantu tur chu Nula Lalawmkimi Tochhawng a ni ang a. Tin, hei zailah hian kan Pro Pastor, Pro Pastor Doctor Hminga Pachuau hnen atangin Pathian thuchah kan ngaithla thei dawn a, kan vannei hle mai a. Hei kan Pro Pastor hi kan zingah kumin hi a ni mai a, a awm hun tur hi a rei tawh lo va. Chuvang chuan Zainah a hnen atanga Pathian thuchah kan han ngaithla thei tur pawh hi kan vannei hle in hriat a, in lam atanga lo thlir tu te pawh thinlung leh tih tak zeta Pathian thuchah te lo ngaithla a lo thlir turin ka insawm a ni. Tin, kar leh program lo ngaihthlak chhunzawm ilangin kar leh hi Pathian biak inkhawm min hruaitu atan Tlangval H Lalrinsanga, Branch Committee member a ni ang a, tin tantu tur chu Tlangval Eddie Lalmuanpuia a ni ang a, Pathian thuchah hi Upa Saihmingthanga Sailo hnen atangin kan ngaithla dawn a ni. Tunkar kalta khan Rinna Thutiam, October thla chhunga kan Rinna Thutiam te chhiar a ni a. He kan rinna thutiamah hian kan hrileng te vangin kum dang angin kan chhiar hlei thei lo thin a, amaherawh chu hei tun tumah pawh kan han kawng awm ang ang te kan han dap a, online transaction hmang te leh a cash a pe kan awm bawk a, chung zawng zawngah chuan ip zali 47 a rawn lut a. Chumi atang chuan pawisa faiin cheng nuaih khat sing ruk sang li zakua leh 40 lai mai Pathianin a rawngbâwl nan member te kal tlangin min pe leh a, lawmawm hle mai a, Pathian hnenah pawh lawmthu sawi ve langin a tha ang e, ang zawng kha kan han puan theih te a ni e. Chantu nula Lallawmkimi Tochhawng i lo sawm ang u. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ang u. Psalm 34 na. Chang riat atanga chang sawm. Aw Lalpa that zia chu tem chhin teh reng u, amah a rinna nghat mi chu a eng a thawl e. Aw a mi thianghlim te u, Lalpa chu ṭih rawh u. Amah ṭihtute tan chuan tlakchhamna reng reng a awm si lo. Sakei bak nei vang lai te chu an tlachhamin an ril a ṭam ṭhin a, Lalpa zawngtute erawh chuan thil ṭha reng reng an tlachham lo vang. Pathian i thu kan chhiar te kan zat tan mal min sawmsak rawh se. Pathian mah kunin i lo ṭawngṭai ang. Lalpa kan Pathian in hmangaihtu, keini Kristian thalai pawlte inkhawmna hun tha tak te min buatsaih sak leh avangin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Zanina kan inkhawm te a bul min tan sak tawh angin a tawp thlengin nangmah min kai hruai la, kan hun hmangtu tur kan Pro Pastor Doctor Hminga Pachuau pawh a inbuatsaihna te nangmah mali sawm turin a tan pawn kan rawn dil sak a, kan inkhawm te kan kal lam ka bul min tan sak tawh ang a. A tawp thleng a nangmah min awmpui turin zainah hian i kutah kan rawn inkawl tir a, kan hun hman tur zawng zawngah te nangmah lo ropui ber ang che. Heng hi Fapa Isua Krista hmingin hnenah lo thusawi chungin ka rawn dil e. Tunah chuan kan thuchah sawitu, Pathian thuchah sawitu kan sawm dawn ang a, chumi hmain Kristian hlabu number 313 na hi kan chhiar lawk ang, kan chhiar lawk ang e. Tawngtai hlawhtlin tirtu kan dil hi ngaithla la, i van malsawm hlu chu vur ang che kan chungah, i thutiam chungah innghatin kan dil thlarau rawn lei langin kan van Pathian, kan van Pa chu i ni, keini i khawngaih fa, Tunah i thlarau hi lo lang se kan chingah mitinin min pawl hria sela i hming mawi lawmin kan fak ang, a fak hla Lalpan malsawm ang che. Amen. Tunah chuan kan thusawitu tur Doctor Hminga Pachuau i lo sawm ang u. Pathian thu thianghlim lo ngaithla u. Galatia rama mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bunga chang 22 leh 23. Thlarau rah erawh chu hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, ngilneihna te, thatna te, rinawmna te, thuhnuairawlhna te, insumtheihna te an ni zawk e. Petera thawnkhat bunga chang riat. Ngaihven ula fimkhur rawh u. Inkhingpui Diabola chu sakei bak nei rum thin angin a ei theih tur zawngin a phi ruai thin. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Pathian hma kunin tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu Zainah hun tha min pe a, i thua inpawl hona hun tha min siamsak avangin Lalpa lawmthu ka rawn sawi e. Lalpa hun pangai angin kan inkhawm thei lova, amaherawh chu Lalpa hei online in kan inkhawm a ni a. Kan thu ngaihthlak tur te khawngaih takin Lalpa mal min sawm sak la, ngaithlatu te thinlungah nangman thu rawn sawi ang che. Isua Krista hming kan dil e. Amen. A hmasain he hun min hmanpuitu te zawng zawng kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bu ka che u. Hun khirh tak karah hetiang hun tha kan hmang thei hi lawmawm hle mai a, tin zaninah he hun ka rawn hmang thei tur hi lawmawm ka ti tak zet a, kan hruaitute leh Pathian hnenah lawmthu ka sawi a ni. Zanina kan thupui zirho atana kan rawn thlan chu Nun Sermon tih hi a ni a, Nun Sermon hei ka rilrua lian em em, ka vei ve em em a ni a, a bikin keini thalai te tan hian a pawimawh leh zualin ka hria a, kan nun kal tlanga sermon kan thlak ve dan, rawngbawltute KTP member te a bikin kan ni a. Kan nun dan hi midangte hian min thlir reng a, kan nitin nun, kan nun chhuahpui dan hei hian mite nunah hian thu a sawi thei a. Kan nitin nun hmang hian sermon kan thlak reng a ni tih lam hawi zawngin zainah hian he thupui hi kan zir ho dawn a ni. A hmasa berah chuan nun sermon kan tih hi a thil tak tak a ni a, tin a tha zawngin a thawk thei a, mi nunah a tha zawngin thu a sawi thei a, chutih rualin a tha lo zawng pawhin a thawk thei bawk a ni tih lai hi kan sawi hmasak tur chu a ni a. A tha lam, a tha lam han thlir hmasa ta ila. Hei Mizo te hi missionary te ngaisang em em kan ni a, missionary te kan ngaisang em em a, an chanchin pawh kan zir nasa a. Kum tir lam khan March ni 15 khan chanchin tha thlen ni kan hmang a, khami tum pawh khan chanchin tha thlen tute hlut zia tih thupui kha kan zir ho a ni a. Kan missionary te an inpekna thuk zia te, a chanchin tha hrilna kawnga an beih nasat zia te, he kawng hau tak tak zawh tura an beih nasat zia, an thawh rim dan te, a an kal hram hram dan te, an beih tang tang dan te kan ngaithla a, a ngaihnawmin rilru a khawih khawp mai a, a an lawmman turah te khan an va chiang em tiraw u. Vanram chu ro phum ruk ang a ni a, chu chu miin a hmu a, a lawm avangin a nei zawng zawng a hral a, chu lo chu a lei ta a tih chanchin tha Mathai ziak bung 13 a kan hmuh te, a taka an nun chhuahpui dan te khan a rilru a khawih hle a ni. I Pathian tan chak tak leh phur takin, rinawm takin hrehawm tam tak tuarin an thawk a. An chanchin kan han zir a, kan nunah hian thu a sawi a ni. Chuta thil chiang em em chu khang mite kha kan missionary te kha chanchin tha rawn thlentu te kha an sermon kan va ngaithla pawh a ni lova, an Pathian thusawi ropui tak tak te kan va hre pha ve lo. Mahse an inpekna te, Pathian tana rinawm taka an lo nun dan te, Khang te khan tun thleng hian kan nunah hian thu a la sawi a, sermon ropui tak a la ni thei a ni. Kan nun hian thu a sawi thei a ni. Kan nun hmang hian, kan nun kal tlang hian sermon ropui tak kan thlak thei a ni tih hi a va chiang em teh u. Kan sawi tak ang khan kan nun hian thu a sawi a, chu chu a tha zawngin a ni thei a, a tha lo zawng pawhin a ni thei tho tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Mahatma Gandhi-a chanchin sawi thin ten an sawi pakhat kan hre fo tawhin ka ring a, ti hian a sawi e an ti a. Bible hi ka chhiar thin, Bible hi ka chhiar thin, a va han tha tehlul em khawvelah hian he lehkhabu tluka tha hi awm ka ring lo. Tin, Isua tluka mi tha leh mi ngaihsan awm an awm lo tiin a sawi e an ti a. Tichuan zawhna an zawt a, A nih leh, Bible i chhiar a tha i ti si a, a thu tha i ti si a, Isua tluka mi tha an awm lo, ngaihsan an awm, ngaihsan awm an awm lo i ti si a, ngati nge Kristian i nih si lo tiin an zawt a, ti hian a chhang e an ti. A chhan chu Kristian te vang a ni. Heti khawpa zirtir zirtirna tha dawng si, Lal Isua zuitu inti si te hi an nunah hmuh tur a awm si lova, an nun hian a zir thlawt lo a ni. Bible zirtirna hi an nunah hmuh tur a awm lo a ni tiin a chhang e an ti. A chhan hi a ril ka ti khawp mai. Ngaihtuah chiang ve mah teh u. Hei ka rawn tarlanna chhan chu. Kan nun hian thu a sawi thei tih a a ni satliah lo va. Kan nun hian thu a sawi thei tih a ni satliah lo. Kan nun hian thu a sawi thei tih ai mahin kan nun hian thu a sawi reng a ni tih lai hi kan hriat a vawn pawimawh em? Kan nun hian thu a sawi reng a ni. Nitina kan nun dan hian a bikin keini rawngbawltute, KTP member te, kohhrana inhmang tak tak ho te hi kan ti deuh bik kher teh ang. Kan nun hian thu a sawi reng a, chu chu eng thu nge a sawi? Kan nun hian eng thu nge a puan chhuah ve tih lai hi kan buaipui tura chu a ni ta a ni. Kan duh emaw duh lo emaw, kan nun hian sermon a sawi reng a, thu a puang chhuak reng a ni. Kan awm dan hi miten min thlir reng a, Kan nun dan hian mite thinlungah thu a sawi thin. Chu chu eng thu nge a sawi ve le? Entawn tlakin kan nung em? Mite nun hneh thei khawpin kan nung em? Mite thinlunga thu sawi thei khawp, mite nun ti danglam dawrh thei khawpin kan nun hian thu a sawi thei tih kan hria em? Kan nunah hian a hnung kan zui kan Pathian hi miten an hmu em? A ropui zia te, Pathian rin tlak a nih zia te hi miten kan nunah hian an hmu ve em le? Miten kan nun an en hian, min hmuh hian Pathian ringtu nih an chak ve em? Heng te hi kan ngaihtuah a van pawimawh em ti rawh u. KTP inkhawm a ni bawk a, ka thalaipuite hnena thu sawi ka ni bawk a, thil a nihna ang takin ka sawi bawl bawl mai a min lo hrethiam ula. KTP member mitena min hmuh dan, min sawi thin dan hi kan hriat ve a tulin ka hria. Hetiang hi kan ni vek e tihna lam ni lovin kan fimkhur theih nan kan hriat ve a tulin ka hria. KTP thil tihna ah chuan a active alawm. Kohhran ah pawh a inhmang lutuk, hnatlang a thulh ngai lo, inkhawm a ngai pawimawh, inkhawm a taima. Mahse inchhung ah chuan chhawr tlak a ni hlawl lo. Hetiang hi kan awm ve em? Ani chu rawngbawlna a vah chhuah hian nuam kan ti zawk an tih te. Kohhran thil a tirh a hnial ngai lo, mahse inchhungkhurah chu inchhungkhurah chuan a tirh kalh thei miah lo. Nu leh pa puihna chang a hre miah lo an tih te hi. Hetiang hi kan awm ve em? Mahnia kan ti tihna an sawi. Ka rilru khawih khawp mai a. Hun vawn dik chungchang kan sawi a, kan ti ti mai mai a ti hian an sawi a. Kohhran thilah chuan hun kan vawng dik a ni, kan ngai pawimawh. Thalaite pawh KTP thilah inkhawm a ni emaw, committee a ni emaw engah pawh A hun takah an ṭan ṭhin. Mahse kha mite tho kha mi hrang an ni lo. Kha mite tho kha committee member an ni emaw, KTP member an ni emaw, kha mite tho kha Kohhran thila a hun taka kal chat chat thei ho kha YMA thil tih a ni emaw thil dangah chuan a tlai ber berah an ṭang ṭhin tiin an sawi a ni. Ngaihtuah a ti thui duh khawp mai. A chang hi chuan kan rawngbawlna hmunah hian kan chiang mah mah em aw ka ti thin. Ka sawi tum chu inhriat ka ring. Rawngbawlna hmun leh hmun dang tiin kan thlir hrang a. Rawngbawlna hmun anga kan ngaihah chuan sawisel bo kan ni. Kan chet dan, kan inthuam dan, kan awm dan a kan rilru put dan thlengin sawisel bo nih a dik em em vek mai ni. Mahse kan duty na hmun ti mai ang, kan rawngbawlna hmun anga kan ngaih lem lovah chuan Krista nun hmuh tur a vang thin tiro. Hmun dangah kan rawngbawlna huang chhung ni lo tura kan ngaihah chuan kan rawngbawltu inthuamna hi kan hlip daih emaw tih mai tur hian kan inthlah dah a. Kan inthlahdah a ringtu nun kan tih hi kan tih hi hmuh tur a vang thin. Hei hi chu Krista nun ṭawmpuitute awm dan tur a ni thei dawn em ni tiro? Ka sawi thui lutuk dawn, ka sawi na lutuk ang tih ka hlau si a, a pawimawh ka ti bawk si tilai hi. Pathian kan rinna, Pathian thu hretu kan nihna, Chhandam fa kan nihna Isua thupek zawmtute kan nihna hi engtik lai pawhin kan nun hian a puang chhuak tur a ni. Kan rinna hi kan nun chhuahpui tur a ni. Kan nun hi Pathian thu nena inmil reng tur a ni. Engtik lai pawhin khawi hmunah pawh ti lai hi a van pawimawh em? Inthlah dah thei kan ni lo. Lal Isua ringtu, a nun ṭawmpuitu kan nihna hi, Lal Isua nena kan inzawmna hi he tilai light switch anga on off theih mai anga aw duh duh huna on a duh duh huna off theih chi a ni lo. Thlarau Thianghlim a khah. Thlarau Thianghlim nena nun, Pathian duh zawng anga nun tih lai hi engtik lai pawhin khawi hmunah pawh kan awmna apiangah a lang chhuak tur a ni tih hi kan hriat a van pawimawh em? Ka rinna hi ka thihpui ngam alawm tia intihhuaisen lam a ni lo. Ka martar ngam sawh beh tih lam a ni tawh lo tunlai khawvelah chuan. Krista thihpui ngam ringtu ni aiin nitina nunpui hmun tina Krista nun chhuahpui ngam ringtu kan mamawh zawk. Kan lam tual te hi kan zoh a va ngai em tiraw u. Zahna kawn chauh a huaisen a tawk tawh lo, nitina Isua kan nun chhuahpui ngam a ngai tihna a nih chu. Kan biakinn leh a chheh velah chauh ni lo, inchhungkhurah pawh kan rawngbawlpuite hmaah chauh ni lo, kan hnathawhpuite bulah pawh Isua hmel kan lantir tur tihna a ni. Helai chu duh tawk phawt ang. A dawt lehah chuan nun sermon thlak reng kan nih avangin kan fimkhur tur a ni. Buma kan awm loh nan kan inveng reng tur a ni. Petera thawnkhat bunga chang riat a kan chhiarah khan, Ngaihven ula fimkhur rawh u. Inthingpui Diabola chu sakei bak nei rum thin angin a ei theih tur zawngin a phi ruai thin tih kan hmu. Kan hmelma pa hian keini thalai te hi min bei ngar ngar a, thiam takin min hneh tumin min bei reng a ni. Indona hmunah kan awm a ni tih kan hriat a van tul em? Chuvang chuan kan ngaihven a, kan fimkhur reng hi a pawimawh a ni. Fifth century BC daih tawh khan Chinese general, General Sun Tzu an tih chuan The Art of War tih a lo ziak a, lo buatsaih a, in hriat tawh ka ring. Chutah chuan indona a kan hriat tur thil pawimawh tak tak te a tarlang a, a thil sawi pahnih hi kan rawn tarlang ve ang a. Pakhatnaah chuan, kan hmelma te hneh tur chuan kan hmelma te hi zir chian a ngai a ni, a ti. Kan hmelma te hneh tur chuan kan hmelma te hi zir chian hmasak an ngai a ni. Indonaah chuan kan hmelma te hi kan hriat chian em em a ngai a ni. Enge an chakna, an strength, an chakna kan hriat a ngai a. Khawilai nge an chak lohna, enge an chak lohna kan hriat a ngai. An chakna lam kan hriat chuan engtin nge min rawn beih dawn tih an strategy te kan hre thei ang a. Tin, eng hmanrua nge an rawn hman dawn tih te kan hriat theih phei chuan min rawn beih hunah lo indan dan te kan hre thei dawn a ni, a ti. A dawt lehah chuan kan hmelma te theih tawpa kan zir chian hnuah keimahni hi kan inhriat chian a ngai a ti. Enge kan chakna? Enge kan chak lohna? Kan hmelma te pawh hian min zir chiang dawn a, kan chak lohna laiah hian min rawn bei dawn a, chu kan chak lohna point takah chuan min rawn beih dawn avangin kan chak lohna lai pawh kan hriat a ngai a ti. Hei kan hriat atan a pawimawh khawpin ka hria. Kan hmelma pa hian min hre chiang em em a ni tih hi kan hriat a ngai. Kan chak lohna zelah min bei dawn. Mi phakar, mi bum hmang a ni a, chu chu kan hmelma pa chakna, a strength a ni. Thil nawm hmel, thil nih duh hmel, thu thu dik ni chiah si lo hmangin min bei ang a, thil tha hmang te pawhin min bei dawn a ni. A sual hmangin min bei thin tih chu sawi ngai loin a chiang sa. Kan hriat tel tur erawh chu sual anga kan ngaih kher loh thil tha hmang pawhin min bei thin a ni tih lai hi kan hriat a van pawimawh em. A thiam a ni kan tih tawh kha kan hmelma pa hi. Sual chu enge kan tih chuan Pathian min hlat tir theitu hrim hrim eng pawh Chu chu sual a ni mai. Pathian nena kan inzawmna, kan inlaichinna tichhe theitu apiang chu sual kan tih chu a ni mai. Hei kan hriat a pawimawh, chu chu Setana pawina, kan hmelma pa pawina a tum ber a chu a ni. Pathian nena kan inzawmna, kan inlaichinna tihchhiat a hi. A chang chuan sual nia kan hriat lem lo. Thil tha anga kan ngaih hmang pawh hian min bei thin. Rawngbawlna pawh hian ti rawh u. A chang chuan kan thahnem ngaihna hmang vek hian kan inpekna hmang vek hian min bei thin keini thalai te hi. Rawngbawlna ah kan inhmang a, kan inhmang vak vak a, theihtawp kan chhuah a, thahnem kan ngai em em a, inpekna thuk tak kan nei a, tah chuan kan fimkhur a va ngai em? Kan fimkhur loh chuan kan hriat loh leh kan inrin loh lai hian Pathian kan hlat thei a ni. A activity a buai em em a, Pathian ngaihsak hman si lo hian a awm theih a ni. A tirah chuan thil tha a ni, thil tha kan ti. Pathian hawisan kan duh lo. A tirah chuan Pathian duh zawng tih kan duh em em a. Inpekna thuk tak kan nei. Mahse chumi vek hmang chuan kan fimkhur loh chuan kan inthlah dah vaih chuan kan inpekna, kan rawngbawlna a thahnem ngaihna vek hmang chuan Setana hian min bei thei a ni. A thil a, a activity a buai em em a, Pathian kawm hman si lovin personal devotion kan tih ngaihsak tha hman lovin kan awm thei a, kan hriat miah lo laiin Pathian kan hlat tial tial a, ka sawi tum chu inhriat ka ring. Kan thahnem ngaihna hmang vek pawh hian, kan rawngbawlna hmang vek pawh hian Setana hian min bei thei a ni. Pathian min hlat tir thei a ni. Chuvang chuan kan fimkhur a va pawimawh em? A chang phei chuan tiro kan thahnem ngaihluat vangin kan rawngbawlpui te ah kan kan ngei a, kan ti dawn a, kan ei lo va, rilru tha lo te kan pu a. A nih loh pawhin chapo na hmang te pawhin min bei thei. Kan hriat miah loh laiin chapo a awl khawp mai. Rawngbawlna a bikin chapo a awl khawp mai i fimkhur ang u. I fimkhur ang u. Ngaihven ang u. Mahni inkhawngaihna leh tling lo nia inhriatna te hmang te pawhin min bei thei. Sawi tur a tam khawp mai. Setela hian hmanrua chi hrang hrang a nei a tih laia hi. Chuvangin kan ngaihven a, kan fimkhur a ngai a ni. Pakhat chauh ka sawi leh ang. Piantharna chungchang hi. Hei hi sawi tel a tulin ka hria. A chhan chu hei hi thalai tam tak tena kan buaina, confusion, buaina kan tih a thlen thin. Chu buaina chuan dinhmun tha lo zawkah min dah thei thin a ni. Piantharna chungchang chu sawi tur a tam a, kan sawi vek seng dawn lo va. Pianthar dan chungchang chauh hi sawi ka duh a zainah hian. Piantharna hi mi nawlpuiin a kan ngaihdan chuan kan piangthar a, kan piangthar chuan thawk leh khatah rilru lama var hawkna emaw var uarna a rawn thleng a, kan nun a inthlak thleng thawk a, kan piangthar a ni. Chu chu mi tam takin piantharna kan hriatthiam dan a ni. Hetiang zawnga piantharna ngaihdan neih hi a dik lo ve tihna lam ni lovin, hei chauh hi em ni piantharna awmzia chu? Hei chauh hi em ni pianthar dan tih lai hi rawn sawi kan tum zawk a chu a ni. Mi nawlpuiin piantharna kan hriatthiam danah chhandam nih inhriatchianna te, nun inthlak thleng nun thar neih a pawimawhna te a langsar hle a, a tha khawp mai. Chutih ruala zawhna awm thei chu pianthar nei engtia teh chi nge tih te, kan nun that leh that loh atang ringawt a teh chi em ni? Chumi awmzia chu kan thil tih that chhung chauh kan piang thar a, kan tih that loh ve leh kan da leh nghal a, kan piang thar a, kan tlu a, pianthar nawn leh a ngai a, kan piang thar nawn awn awn a. Piantharna tih hian ni e, var uarna inhriatchhuahna nun inthlak thleng thawk, U-turn kan tih angin a thleng thin, a thleng thei. Mahse chu chauh chu pian thar dan a ni lo tih lai hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Pian tharna hi zawi zawi a lo thleng a, process kan tih ang pawhin a thleng ve thei tho. Nun inthlak thleng thawk U-turn ang vek hian a ni kher lo. Process ang pawhin a thleng ve thei tho tih lai hi uar taka ka rawn sawi tum a chu a ni. Chumi awmzia chu camping ah leh crusade ah kher ni lovin Sunday school ah pawh a pian thar theih, chawhnu inkhawm ah pawh a pian thar theih, chhung inkhawm ah pawh a pian thar theih, mahnia fianrial hman lai pawn a pian thar theih. Camping ngaih pawimawh loh tur tihna lam a ni miah lo, a pawimawh lutuk. Kei pawh ka theih phawt chuan ka lut chiah. Camping ah te chuan Pathian thu kan ngaithla a, thil dang tih buai miah lovin Pathian thu ah kan inchiah a, kan intuai thar a, chutiang mamawh lo kan awm lo tiraw? Ka rawn sawi tum zawk a chu piantharna kan hriatthiam dan lai hi ni. Rev. Rosiamliana Tochhawngina a thuziak kha kan chhiar tawh em ka hre lova, Mizo Kristian te leh piantharna tih a ziah kha. Tah chuan tet te atanga nun tha inzirtir a pawimawh zia te a sawi a, thil tam tak tha tak tak a sawi a. A thuziak tlem han tarlan kan duh a, tihian a sawi ni. Piangthar kan tih hi inhriat chhuah a var phutna leh chumi atanga nun danglam nia kan ngaih len em avangin naupan lai atanga Pathian thua kaihhruai, Pathian thu anga tha taka nungte chu thatlawn, thangawl vei tiin kan hnual suat fo a. Tam tak phei chuan mahni pianthar ni leh thla emaw a hun sawi fak thei lo chu piangtharah kan ngai meuh lo. Piangtharte testimony kan ngaithla a, sual hrep hnua piangthar nia inchhal te hlei hlei hi piangthar chiang leh tha a ngaiin kan ngai ropui emaw tih tur a ni a. Piantharna hi misual siam that nan chuan a tha teh meuh mai. Mahse tuna piantharna kan ngaihdan hi chuan tette atanga nun dik leh tha zawh kawnga kawngah hi chuan min pawt hniam a ni tiin a sawi a ni. Tuna piantharna leh piantharna kan hriat thiam dan leh kan ngaihdan hian mahni inrinhlelhna a thlen thei a, hei hi thalai tam tak tena an buaina a ni tiin a ziak tel a. Tawite kan chhiar leh lawk ang e. A thuziah atang hian Kristian nun tluang pangngai taka lo nung thin ten piantharna thu an han ngaithla a, inrinhlelhna a lo piang awlsam hle mai. Kan lo nun dan kha a tling zo lo vem ni tiin kan inzawt a. Pianthar chu rilru lama var hawkna leh fel duakna niin kan ngai a, mahse Isua Krista lal leh chhandamtua pawm tura decision kan siamin a fel nghal duak si lo. Tam tak chu an piantharna ngei pawh an ringhlel. Sual kawng an han zawh leh a, piangthar da leh tiin tlak tlai lova inhriatna a lo awm leh a. Chu chuan mahni inrintawkna a ti chuai a, mahni induhtawkna leh mahni inrintawkna nei lo tam tak kan awm a nih hi. Hei hian kan nunah buaina a siam a, hei hi thalai tam tak harsatna a ni tiin a sawi a, a pawimawh ka ti khawp mai. Ngatinge hemi chungchang hi ka rawn sawi lan kher in ti ni maithei. Hemi chungchang hi kan chian loh chuan kan piantharna kan rinhlelh chuan kan buai anga chu chu chuan inrin tawk lohna a thlen anga nichina rawngbawlna kan rawngbawlna kan thahnem ngaihna hmanga Pathian min hlat tir dan ang chiah khan kan rilrua chian lohna a lo awm emaw buaina a lo awm anih chuan Setana'n hei hi hei hemi hmang hian min bei thei a ni. Kei ngei pawhin a ka lo experience tawh a ni a. Kei pawh ka pian thar ni leh thla chu mite camping ah chuan tia sawi tur ka nei lo. Ka nu leh pa ten Pathian thu min hrilh atanga piang thar ka ni. Nun inthlak thleng thawk ang chi testimony sawi tur ka nei ve lo. Chu chuan hun rei tak min ti hrehawm a. Ka nun kan dap a, kan in en a, kan in zawng a, testimony ropui tak sawi tur ka zawng a, testimony sawi tur ka neih loh chuan piang thar lo bik a inngaihna a lo lian hle mai a. Buai lohna turah rei tak ka buai phah a ni. Ka sawi tum chu kan hrethiam ang tawh lo. Pianthar chu a pawimawh, kan piangthar tur a ni, a pawimawh lutuk. Camping ah a ni emaw, mahnia fianrial hun kan hman lai a ni emaw, chhung inkhawm ah a ni emaw, khawi hmunah pawh. Tichuan kan piangthar tawh a nih chuan ringtu nun hi peih hram hram nun a ni tih kan hriat a. Chauh chang te a awm ang, a awm lo thei lo. Chauh chang te a awm a nih pawhin piangthar da leh tih ang zawng ringawta rilru pu lovin, a, ka tlu tawh tho va, ka sual chhunzawm mai ang tih ang zawnga rilru pu lovin, e, ṭan sauh sauh a ngai a nih hi, intih chak a ngai a nih hi, insiam ṭhat a ngai a nih hi, Lalpa min pui rawh aw tia tih luih hram hram a ngai zawk tihna a nih chu. Sawi zel dawn chuan a rei dawn tuk kan hrethiamin ka ring ka sawi tum chu. Setana hian hmanrua a ngah em em a, a thiam em em a, chuvang chuan kan ngaihven reng loh chuan, kan fimkhur reng loh chuan kan hriat loh lai hian Pathian kan lo hlat tial tial palh ang e. I fimkhur ang u. I ngaihven ang u. A tawp nan Josefa thawnthu i han tarlan ka duh a. A zavai ka sawi dawn lo. Potifara nupuiin a mutpui tura a thlem lai chauh hi rawn sawi lan ka duh. Potifara nupuiin Josefa a thlem chungchang hi Bible-ah Genesis bung 39 thui vak lovin a tarlang a. Hetia han chhiar mai hi chuan ni khata thil thleng emaw tih mai a awl khawp mai a. Hemi chungchang hi hmun dangah, Bible-ah ni lo, hmun dangah ngaihnawm deuh maiin a inziak a. Kum 2018 khan Nilai thupui zirlaiah khan, November ni 28, 2018 ah khan kan thupui kha Hnampa 12 te thuthlung tih a ni a. Khami tum khan kum 2018 khan Apocrypha bu kan zir ho a nih kha. Hnampa 12 te thuthlung tih hi Roman ho Bible ah te Apocrypha bu ah chuang pha chiah lo mah se Apocryphic ziak tia pawm a ni a. He bu hnampa 12 te thuthlung ah hian Jakob-a fate 12 thuthlung bu hrang hrang a awm a, Reuben-a thuthlung te, Levi thuthlung te ti khan a awm vek a, Joseph-a thuthlung pawh a awm a ni. Chutah Joseph-a thuthlungah chuan Potiphar-a nupuiina Joseph-a a thlen dan hi a inziak a. Chutah chuan Joseph-a thuthlunga a intarlan danah chuan tum khat mai ni lo, hun rei tak Joseph-a kha Potiphar-a nupui khan a thlem a ni. A tirah chuan a thlem satliah a, satliah han ti mai ila kan hrethiam vek ang a. Mutpui turin a thlem a, hmun fianrial deuh tur a ngai ta ila, Josefa khan a duh lova tum khat mai ni lo, tum tam tak ti khan a thlem a, a hlawhtling thei lova. Tichuan Potifara nupui chu a thinrim ta a, Josefa chu a vau ta a. Tan inah te a khung a, a vuak tir a. Josepha'n a mutpui duh theihna turin a hrem tihna a nih chu. Mahse Josepha chuan a la duh chuang lo. Tichuan a tactic a thlak ta a, tanin atangin a la chhuak a, fa duat angin a duat a, fakna chitin reng nen duat takin a enkawl a. Mahse a sawt chuang lo. Josepha khan a la duh chuang lo. A Josepha hian a Josepha hi a Pathian lakah a rinawm em a, mi nu a ui re duh lo vang a niang, tiin Josepha hnenah chuan, Ka pasal Potiphar hi turin ka hrai ang a, ka pasal ni ta che, tiin a thlem a. A pasal ai pawhin a duh zawk tihna a nih chu. Josepha'n a la duh chuang lo. Potiphar-a nupui chu a la beidawng duh lo va, Min neih loh chuan, min mutpui loh chuan ka intihlum ang ti hialin Josepha kha mutpui turin a thlem a ni. Hei hi Josepha thuthlunga a inziah dan a ni a. Helai hi ka rawn tarlanna chhan chu a ngaihnawm em vang ni satliah lovin Josepha ina a lo beih let dan a sawi hi kan hriat atan a pawimawhin ka hria. Josefa chuan khang hun lai zawng zawng khan ti hian a inziak a, a Pathian hre rengin chawhmeiin a tawngtai char char a, a inti. Hneha a awm loh nan Pathian hre rengin a tawngtai char char a, helai hi a van pawimawh em tih rawh u. Nun sermon tha tak kan neih theih nan theihtawp kan chhuah ang. A hun leh a hmun sawi lovin khawi hmunah pawh engtik lai pawhin Isua hmel lantir kan tum ang. Setana hian chawl lovin min bei reng a tih hria ila, kan ngaihven reng anga kan fimkhur reng bawk ang. A pawimawh lai ber chu hei hi. Engtik lai pawhin Pathian hre rengin bang lovin kan tawngtai tur a ni. Kan nitin nun hmang hian sermon kan thlak reng a ni tih hria ila, tawngtai i bansan lovang u. Kan thusawi tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Thuchah tha tak mai zainah kan pu Pastor kal tlangin Lalpan tha lai te mahni nun theuh kan in en letna tur min rawn hriat tir leh a, a lawmawm hle mai. Kan inkhawm te kan lo bang dawn anga chumi hmain ka tawngtai anga chuan kan inkhawm te kan bang dawn nia. Pathian hma kunin tawngtai ang u. Lalpa zainah Kristian thalai pawl te Hun harsa tak karah, hri leng karah te inkhawmna hun tha tak min pek avangin kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. I thu tam tak te kan hre thin a, mahse Lalpa a zawm lamah te kan pache hle thin min hria e, Lalpa tha lai te min hria a, kan kan nun theuh i hria e. Lalpa khawngaih takin nangmah zawkin i thlarau thianghlimin min pui la, i thu te zawm thei turin i thlarau thianghlimin tha lai te min ti chak theuh ang che. Tichuan Lalpa zaina he hun hmangtu hmangtu zawng zawng te thlirtu zawng zawng te i thu a ril chamna a tharin ka rawn dil leh che a, Lalpa kan ril cham chuan chaw ei tur kan zawng thin, i thu a kan ril cham loh chuan Lalpa nangmah kan zawng thei thin lo che a, he khawvelah kan va vana kan vak thin a, hneh ten kan lo awm leh mai thin a, i duh lo zawng te kan lo ti leh mai thin. Chuvang chuan Lalpa zainah hian ka thalaipui zawng zawng te Lalpa i khawngaihna ka rawn dil a, i thu a ril chamna min pel a, ho hun hnunung a ni tih hria a, tunlai thil awmzia kan hriat a, muhil thawh har a hun tawh tak zet tih kan hriatah hian kan muthilhna theuh atanga Lalpa kan harh theihna turin nangman he kan inkhawm hi mal min sawmin min ti harh thar leh theuh ang che. Engkim kan thil tih te nangmah min hnaihzual tirtu lo ni zel se. Nang lo ropui ber ang che. Hengte kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan dil che.